Vathuampui leh Tuichawngtlang inkarah sumo accident a awm a mi pahnih an thi a hei hi an accident na lai tak a ni a kawng kawiah kual lovin a tlang thla a nia hei hi a kawng kawi awm dan a nia hei hi Tuichawngtlang lampang atanga Tuichawngtlang lampang kawng a ni ta khita tang hian an rawn chhuk thla a tihianin kawng hi a kual ta a ni helaiah hian kual lovin tiang hianin an tlang thla khutia kual ve ta lo khuan tihian tah hian an tlang thla ni awm tak a ni eng nge motor ah hei hi a motor accident sumo accident a kha a ni a hei helaiah hian tikhian a rawn tlang thlak na laia kha a ni ta a an bungrua hei a chuang passenger te chapal te a ni a an khawngaih thlak khawp mai. Vawiin hi Tau thla, April ni 25 inrinni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin Vawiin tun deuh mai te pawh kha niin thu kan dawng a, vawiin khan Lawngtlai tu Hmawng Buchhuah Sumo Service chu Vasei kai bulah a accident a, tah hian mi pahnih driver leh Burma lam mi nia hriat pakhat a boral niin thu kan lo dawng a, he mi chungchang kan thu dawn hi a la tawi khawp mai a tichuan tunah hian Vathuampui lama kan thianpa ti mai ta ila kan hmelhriat tha Rev. Johana Vathuampui BCM bialtu Pastor kan han be pawp a, tlawmngaia mipui hriat tura report te min pek sak turin kan han ngen a, ani hnen atang hian report chiang zawk kan hre thei dawn a ni. Pu Johan chibai le. Chibai le. Kha inkhawdai lawk Vathuampui daiah sumo accident a mi pahnih lai maiin nunna an chan tih kha kan hriat dan a ni a, engtika thil tleng Thi thil thleng nge, khawi sumo nge ni engtiang takin nge chet sual tih te kha report min han pek kan beisei a tin, nangmah ngei te pawh accident na hmunah i kal niin kan han hria a, mipui hriat turin report kimchang zawkin min pe thei em? E, awle, a lawmawm e. Nia, hei tukin dar kua leh a chanve vel khan phone call kha ka dawng a. Tichuanin hei kan khaw thenawmah accident an awm tlat mai an tia, a rang rangin kan han insiam a, kan kal nghal ta a. E, Kan va thlen kha chuan an lo insingsa deuh nual tawh a, mi thenkhat khan kua leh chanve kan tia kha kua leh sawmli vel a ni e zawkin. Tichuanin kan va thleng a, ruang te khan lo la chhuak hman tawh a, a sumo hi nichina kan i han sawi tak ang khanin hmawng bu chhuah sumo a ni a, Lawngtlai service thin a ni a, Vawiinah hian Vasei kai kala Vasei kai atanga Lawngtlaia chho tum niin passenger pakhat hliam tuar khan a sawi a, kan han zawh chian danin. Tichuanin a chhungah khan passenger mipa panga leh hmeichhia paruk naupang pakhat nen a nih chu an chuang a. An accident na lai tak hi Vathuampui leh Tuichawngtlang inkar a ni ta a, Vathuampui atanga kilometre khat leh a chanve vel a zu ni ang chu. Kawng kual deuh mai hi a awm a, tah chuanin rawn kual zo lo khanin A tlang, a tlan tlang kha a ni deuh ber mai a, a hmunah te kan zu kal a, an tlakna kha meter sawm, meter sawm bawr vel bak a ni lo ang a, a thlang kawngah khan an rawn tla thla ta kha a ni a, marawh chu a kawng kha, a ko panga kha a san ve avang leh a chheng chhiat em avang khanin rinai tak khan an insawh na a, chu chu a ni deuh mai a, darkua leh minute 40 bawr vel kha a ni e. Tichuan, nunna chan te kha in han chhinchhiah dan khan tute nge an nih? Nunna chan hi mi pahnih an ni a, driver kha Nghapianga a nia an tia, Mawk, Mawk hnam ni awm tak a ni a. Tichuan, pakhat erawh kha chu A hming kha kan hre mang lo va, Rakhai, Rakhai lampang an ni an tia Burma lam mi te chuan a bak a kha chu hliam te nau han nei mahse han buaipui ngai em em kha an ni lo va, an van nei a midang erawh kha chu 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 an ni e. Chu chu ni e, hei kan lo kan thudawn pakhatah hian maw driver kha nia nghapiang a lam pawh kha kan lam dik lo maithei a. Nia. A nia, hmawng bu chhuah a nia, nupui nei lai fanu pakhat leh fapa pahnih nei a nia tih kha a nia, kha kha a dik turah kan han ngai a, hriat thui dan chen i nei em? Aw, a a dik e. Tikhan an nupa khanin an kal ta a, an nu kha chu a inhliam mang lo va. An nu kha damdawiin kalpui a tum ni awm tak a ni, a thi a khan. An vanduai khawp mai. A ni chu a. Nupa te chuan tel lo ang a tiraw? Tel lo a ni ang aw. Chuan ni e kha Burma lam mi boral kan han tih kha Naimaru Varang tih te kha kan hmuh dan nia ni pawh kha nupui nei lai fanu pakhat nei bawk tih te kha a ni ta a dik turah kan ngai a hei hi. A a dik e, a hming kha ka lam thiam mumal lo a. Ni e, lam a har ve bawk a. Umm tichuan Pu Johan kha kha an ni kha an accident na ah khan hei ka pawh chhawn lovin an boral kan han tih ang kha an ni em? Tin an hliam tawrh dan tlangpui te kha sawi remchang chin min han hrilh thei em? Nia, motor khan a delh a, driver kha. Tichuan a hnung chiah ah khanin khami a thi ve pawh kha a chuang ni awm tak a nia. An pahnih khan a delh a ni deuh ber mai. Tikhan ka chhawn hman loh khanin an thi a ni. A hmutu, a hmu hmasatu te sawi danin maw? Aw, motor khan a vawrh chhuak a delh nge niang An zuk in sawh delh. A lumpuia a delh ni awm tak a ni. E, chuti nih chuan an hmel vel hmuh te a hrehawm em? A hrehawm ang reng pakhata kha a lu hemi a chal bawr te kha a khuar deuh dup te khan ka hria maw ka han en khanin insawhna ang reng khawp mai. An chhuahpui tur chi niin a lang lo. E, A hmunah khan an boral nghal mai tihna ania nga tiraw? Aw, boral nghal mai. Umm, an va lainat awm em aw. Chulai chu khalai velah khan ni e va thuampui maw? Umm, khalaiah khan tun hma lamin accident emaw eng emaw sawi kha a awm tawh awm em le ni lo pawn tun hnaiah te pawh accident hlauhawm theihna lai ni em? Enge an accident chhan ni ber ang aw? Rin dan deuh sawi dan in nei em? Nia, helai bawr hi Vathuampui vel hi an van duai a, i ti mai ang. Development hianin a thleng tha lo em em mai a, hei keini pawh kum khat kan han awm ve chu ania. An khawngaihthlak hle in ka hria kawng chungchangah hian. Aw. Hemi cement hian an han zut ve a, amaherawhchu hmanrua hi a chhe em em mai a, kum khat pawh daih ngai lo va. Tichuan tuna an accident lai a khuh, an accident na hmun bawr a khuh a hlauhawm em em reng ringawt a, a chhuk chho em em mai a, lui a awrma Bet Suri an tia, chu chu Vathuampui leh Tuichawngtlang ram inrina a niang chu. Chu chu Vathuampui atanga zu chhuk khanin kilometre khat vela awm a ni ta Betsuri chu. A chhuk em em mai a, khami an kawng siam kha a khawk a, a ti tauh em em a, vai vut hi a chhah em em a, tun tha lah pawh hian keini car phei chu in nam loh phei chuan kan tlan chhuak chho thei lo kha a ni a. Tichuanin lei kan va kai chiah a, Tuichawng tlang lampang tunan accident na lam kha a ni ta a. Kan han tlan leh ta, chho vel em em a, chhoh rual khan a kual ta a ni. Ding lamah hian nasa takin a kual ta, a U-turn kan ti mai ang chu maw? Chuan a U-turn ta chu chu meter sawm bawr vel a nih khan a U-turn let leh ta a ni. Khalai tak khan accident na ni ta ni. Speed lak ngai bawk si. Aw speed lak ngai bawk si, chhuk chho bawk si kha ni ta. Tichuanin kan han rin zawn dan hian tuna accident a te pawh kha Tuichawng tlang lam atang khan an rawn kal ta, Vathuampui rawn lut a, Vasei kai phei tur an ni ta. An rawn tlan ta, an tlan chak ve a ni te pawh an tia Tuichawng tlang lama hmu te pawh khanin. Khami U-turn na lai bawr vela kha a lo kal thang lutuk lo ve bawk a, driver-a hi an sawi danin helam hi. Chulai takah chuanin a rawn tlan chak bawk nen, a lo kual thut nen khanin a inveng zo hman lo ni berin a lang. A kawng hle bawk si a maw? Ka lo man, ka lo la man chiang chiang chiah lo deuh nge i anmahni kha chhuk zawng a tlan. Aw, chhuk zawngin an rawn tlan thla ta ni. Aw, aw, aw. Tuichawng lam atang chuan va thuampui panin maw? Aw, ka man e. I khalaia chhuk a tlan khi Mizoramah pawh accident na hmun lar em em kan han tih Vaiawt Chamring bul te pawh khi Hnam dang a kal thang lo hi chuan a kawi ulh dan a khi load la a kal ten lo ni sia tikhian an buai ta thin a, accident tam em em mai chutiang ang deuh te pawh chu a ni thei anga tih kha rilru ah chuan a nawm deuh a marawh chu khilai nen chuan a inang chiah chuang lo ang a, ka man thiam e an chu an zuk tlakna ah kha meter 10 vel chauh ni si a kha Ni e, an van duai hle mai tih loh theih loh kha nia. Ruang lak chhuah vel te a buaithlak em? Nia, Sumo khan tikhan a delh a, Sumo pawh kha a chhe nasa hle mai a, kha thlalak te ka rawn thawn che a video te. Tah khan i lo en chiang ang a. YMA Tuichawng lampang YMA leh he lampang keimahni Vathuampui lampang YMA leh mi thahnem ngai te kha kan han kal khawm vat vat a. An tia rei lo te ah kha chuan kan in la chhuak ve mai a, a hmun hma kha kawngpui a rawn tla thla an nih avang khan rinai tak chuanin a zia a harsa lutuk lem lo ve. Umm, a motor a chu lak chhuah la ni lo ang a tiraw? La chhuak tawh e. E, e, in la chhuak nghal vek a maw? Aw. Umm. Kan hung tha nghal a. Aw, a nih tak chu. Eng pawh ni sela, vanduaina tawk chhungkua te an lainat awm hle mai a, tin kha nichin a i sawi ang khan driver kha umm a nupui dam lo enkawl damdawi in enkawl tura damdawi a in entir tura kal kha an ni a, a nupui nen khan an chuang dun ngeiin kan ring a seat hmaah maw a nupui tan pawh khan a rilru nat thlak dawn mang e tih kha ka ngaihtuahna ah khan a lo lut deuh a, an lainat awm hle in ka hria chu chu kan sawi duh a, tikhan An khaw lamah in thlah fel tawh tihna a ni em? Aw, nichin kha nia hun serh te kha kan zu hmang a. Anmahni hmawng bu chhuah lama mite pawh kha theih ang ang khan rawn kal khawm ve a. Tunah hian yma hruaitu, kan yma hruaitu thenkhat ten kuang te an siam zo a, an inthlah phei a, an chhuak fel deuh chiah a ni. A nih tak chu. Engpawh ni sela a vanduai thlak em mai a. Mizoramah hian accident hmun hrang hrangah hian ni e a thleng zauh zauh a kan duh thu reng vang a ni lo va, chutih rual erawh chuan driver te kan fimkhur a ngai hle mai, kan tlan ngai lohna hmunah phei chuan a theih anga a speed te pawh hi tih hniam hram hram te pawh hi pawimawh hle mai tih kha ka ngaihtuahna a lo awm deuh tir a, ka rilru a lo lut ah chuan lawng tlai leh hmawng bu chhuah suma service pangngai tak a nih kha chuan driver te pawh enge ni tlan thang deuh turah khan kan lo ngai deuh a maw? Marawh chu i sawiah khan in sawiah khan la tlan tam lutuk lo kha niin a lang a, khang vang te pawh kha a ni theiin kan hria chu chu kan sawi duh hrim hrim a ni tichuan kha a ni e kan ngenna ngai pawimawhin hei Reverend Johana Vathuampui BCM bialtu Pastor a ni a, Ngaithlatuten min lo hriat sak kan duh chu a number mahni lama Vathuampui BCM tena kang mai an Kohhran Hall a kan chungchangah kan lo inbe tawh a, tunah pawh hian Kohhrana rawngbawltute an ni chungin min tlawm ngaihsak hram mai rawh khai a hmunah te kal i ni a, kan han inti a, min han tlawm ngaihsak a ni a, a chungah kan lawm tak meuh meuh a, thenkhatin eng emaw zawngah min lo ngaihsak lo turin kan ngen duh che u a ni. Report felfai tha takin min pe a, Pu Johan kan lawm khawp mai. Report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Aw, he ka lawm hle mai hei ni e. Kan rawngbawl na nena in awm ang lo deuh te pawh khan ngaithla te tan khan a ngaih theih dawnin ka hria amaherawh chu sawi tak ang khanin lo remchang a kan han in hrilh kha a ni a. Hei Vantawng channel hi in fel hle in ka hria a, eng emaw Hetiang ang emergency thil deuh te incident lian tham a awm hianin i rawn ngaihven a, kan lawm hle mai. Keini Vathuampui tan phei chuan inhlu hle in ka hria. Kan chanchin hi khawthla ler ve deuh hlek a kan awm avang hianin nangni ang hetiang ang min han ngai pawimawh tute an awm hian Zoram khawvelah keimahni leh chhehvela incident thleng hriat theih a lo awm thin te pawh hi kan vannei kan ti a. Kan lawm kha ni mai rawh se a. Umm e, i lawmthu sawi a chungah lawmthu kan sawi let anga ni e, hetiang angah hian Zoram mipuite hian thil thlen dan chiang zawk chanchin bengverh ang chi te tianga awm hian a khawtlang hruaitute tin khawtlanga mi rawn deuh leh khatiang ang te awka atanga thil thlen dan chiang zawk hriat zung zung te hi kan duh thin a, chungah chuan khawtlang hruaitute, kohhran hruaitute pawh kan biak chang, he kan channel ah ngei pawh hian kohhran hruaitute kan kawmna te pawh kan nei zauh zauh tawh tho a, chungah te chuan an nin min lo ngai pawimawh thin a, hetiang pawimawhna te tunlai social media tangkaina te min hriat thiam sak avang hian kan lawm em em thin a, lawmthu kan sawi a, pawimawh em em a thenkhat hi chuan a hmun thenkhatah chuan eng emaw han tih hreh deuhna te hi a awm thin a, heng hi pawi kan ti a, chutih rualin keini lam pawhin report pek awm leh mi va zawh awm ang chi te, tin tarlan awm ang chi te pawh hi kan thliar thiam ve erawh chu a ngai chuan ka hria a, i sawiinna engah khan lawmthu kan sawi let tak meuh meuh a, engpawh ni sela thinlung takin vanduaina tawk chhungkua te Kan lainatin kan khawngaih tak meuh meuh a Pathianin awmpuiin thlamuan se tih kha a hnukhar nan kan hmang ange report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle kei pawh ka lawm e. Vawiin ni 25 April 2026 hianin hei Vathuampui leh Tuichawngtlang inkarah sumo accident a awm a mi pahnih an thi a an hliam a bak zawng chu hliam an ni bawk a sumo hi lai tlang lampang sumo niin a lang a hei hi an accident na lai tak a ni a kawng kawiah kual lovin a tlang thla a nia hei hi a kawng kawi awm dan a nia hei hi tuichawng tlang lampang atanga tuichawng tlang lampang kawng a ni ta khita tang hian an rawn chhuk thla a tihianin kawng hi a kual ta a ni helaiah hian kual lovin tiang hianin an tlang thla khutia kual ve ta lo khuan tihian tah hian an tlang thla ni awm tak a ni eng nge motor ah harsatna a awm nge. Hriat a ni lo va, driver a thi a, chu bakah mipa pakhat a thi bawk a, hei vawiinah hian yma tuichawng tlang lampang te Vathuampui lampang atang te in kan kal a, a sumo chu kan kai tho tawh a tikhuanin ruang an dah bawk a, kan kal a hei pu chawnga nen kan kal a ani nen hian aw. A mian lo tam khawp mai kawng hi a kual ve bawk a chhe em em a a motor lampang a khalh tu hi he lampang kawng lo la kal ngai lo te pawh a nih hmel a kan hre chiang lo a nakinah kan han zawt chiang ang a kan la rawn cover leh dawn nia hei hi a motor accident sumo accident a kha a ni a hei helaiah hian tikhian a rawn tlang thlak na laia kha a ni ta a helaiah hian hei motor part eng eng emaw pawh a awm nuai hi a darthlalang te ah an bungrua hei a chuang passenger te chapal te a ni a an khawngaih thlak khawp mai ah hliam ho hi chu Vathuampui sub center ah te eh an kalpui hlawm tawh a a motor dinhmun chu hei hi a ni a a accident na hle a ni sawi bawi mai a ti hianin ah an thi vek lo hi a van nei an van nei te pawh ti ila a awm viau a ni ah a rapthlak em em a thal huang mai a ti hianin yma leh tlangval tlawmngai ten an kai tho a kawng sirah ti hian tha takin an dah ta a nih hi an lainat awm kher mai.